hian Tarpho kan mek a kapula hian Pu Lalchhuankima'n VCP helai hmuna Village Level Task Force an chairman oma ama hi komna le helaya VLTF malakna te kan hanzo don ani ama sain helai hmuna hian VLTF ten lockdown lim khanin 18 nge mai lo la man chu thenge nia lockdown kan han kal pui dan kha atilaya khachung te kan hanin ti ya tu ma chu oi lo le a thei anga khatia ma han la ka ngani khopo na tang rom lu chi mo khang kha kan han thal lo dewa ma ro chu ngani he kho tam takin ha tho oi lo an tiang ti kho chu kan ti ve chi alem lo ba e kan phala na tho kha chu tha kan tia ti chuan an tui chu me nei lo le ha sa ang chi te po kan han la saka khami task force poisa tang khan ti chuan a thei angin kan han sem ve tiang chuanin khami ain kho hremna ta khan chuanin nalutuk lo deuh veng dang ang chu kan ni lo deuh mai theya mara chu kan theiang to ka chuan kan kho hremna ve chuan kan hria khami be ka khan chuan ani chuanin hemi lockdown chungin Tarpho pawh hianin mi chet to ten omem om lo kan van nei a ke ni he khatiang tak kha kan om lo mara chu nia kan lockdown thanin quarantine kha kan nei ve a khat la tang na ron thonga chuan tlangwal paruk velan ning ka hria chu thiang tanga hian in hoi nan ro ma chu tang khang a hon khan ron dil sia kan han hon tir ve khang ho ka chu kan han quarantine ve ti lo chu siat ma tok lam kan om nia lo kan van nei khop mai ani chuanin helai hmuna lo hianin duty post yo me ome marveng lama son lai son paton tira son kan siam boka apply nen hian mun hi kan siam ani chu ani chuanin hemi lockdown chungan nangma mi mal vei zong han soi du deuh te ine ania tila hian soi tur chu om vel tin ka hria ke ma ngai dan bit ke ma mi mal ngai dan deuania ami pui lam hen Duhthusam hianin azoram pum pu pin soi ta ila kan zom thatok lo deuh katia kan hri hlo om zia hi kan hrethiam tok lo emmani katia chu duang hian mi pui lam hian chuanin kan zom tok lo deuh khatam taka chun zom taka khak om ma sela khatina hian a khachung bi ka hianin han chuak pol le khatianga han te wak pol hi chu kan om hi chu tha khati lo khop mai kan hri hlo om zia ngai tu hianin du thu hi chu kan sam lo deuh hi chu ka ti ni ve ina